laltin tluang a hian o Thlarau Thianghlim local la ti Christian nu namar za thum pariat kha Lengkhawm thukin an requesa o Thlarau Thianghlim local la kan pha ti cha kamat se kan rin na in min hutir la su mi ram nuam tak su mi ram nuam tak su mi ram nuam tak su tim chunga ka om renga ni lo chua ma ki ni ro pui lo chua ka tua kalvari ne nani kalvari ne nani kalvari ne nani ko vela lom na kin fo anom na po ato kung kolom na da ngaum lo lalli swa fak lo zong lalli swa fak lo zong lalli swa fak lo zong Lengkhawm la hian khuang ne na sak le keyboard a sak hi ai nang lo da ya chu vai na thuk rei zong te kha tiang zong zong kha khuanga an lo saka kan varem khan keyboard langa kan play lai kan rem ngot kha wa tum lo tur ania khuanga an vok da na sak thin da na kha varem tur ani he la po hian en tir nan a be si ti kan local ta o kan ti chuan o tia hemi si no ta hian ru no ta hian o kan lo ti ta o Thlarau Thianghlim ta ti khan ti an tlan te kha rem ta lo ani ki po ta chuan o kha he ta hian lak zok chuan o Thlarau o Thlarau Thianghlim local la ti kha rem ta o he ta kan ti chuan o Thlarau Thianghlim rem ta lo ani apatlan ka khame rem mang chi te kha lo siam rem ve a ka ti ti chung kha nga ya Lengkhawm thuk ka chu solfa ne ne nang ta lo ni ti kha rela thau me marun request tu kha zo din tluanga ni ye du tok potang